Awle, vawiin hi August ni 21 2026 a ni a, mipui au i lo ngaithla leh ang. Pu Editor chibai le, Mualthuam tleirawl rawng taka thattu chu hriat an ni ta maw? A va lawmawm ve aw. A lawmawm ka tih rualin ven thawn ka la nei tlat. Mizoram Kristian ramah hian tual thihna hi a va tam sawt em? A thattu chhui chhuah loh lah an awm ta fo bawk. Hei hi engvang nge ni ang? Tual thattute hi ram dang ten khai hlum an practice ang hian kalpui ve chin ila, hetiang em em hian tual thahna hi a hluar ka ring lo ve tlat. Tuna AIDS ram dinpui rawng taka thattute atang hian thuneitute hian khaihlum hi han practice tan ve se ka van ti em? Chutichuan tualthahna hi tunai hian a tlem deuh ka van ring e aw. Mi tam khaihlum an ngaih ka ring lo. Tun tum tualthahna chungchangah kan police te an fakawmin an fimkhur a, thil sual ti lovin an tuar hlau tak leh thil sual ti ngei man chhuah an tumna kawngah Pathianin finna pe nasa hle niin ka hria. Mualthuam khawtlang mipuite in fakawmin in fimkhurna vang liau liau a ni tel bawk. Kan Pathian thuin misual chu a thi ngei tur a ni a tih angin kan Lal Isua'n kan sual a phur a, khai hlumin awm a nih kha. Chu chu mi zawng zawng damna thlentu a nih angin tuna tualthattute pawh hi Khai hlum ve ta hmak ila mi tam tak tualthat tur zel tan damna nih hi ka van ring e aw, tawk phawt se hrang tur Zopa. Mualthuam nawt tleirawl Ramdinpui tualthihna chungchangah Lunglei Police lam ten theih tawpa an chhui hnuah tualthattute chhui chhuaka Zela dah luh an ni ta chuan rilru ipik a ti thawfeng huai mai e. Kan police te an chhuah nawmin an fakawm tak zet a ni. Hmeichhe tleirawl awm nem tak, hmel en reng reng pawha a sual lovang tih hriat sa chunga hetiang thil a thleng hi a run thlak a, Kristian rama thleng atan chuan a rap thlak hle a ni. Enge an tha chhan hriat ni lo mah se, chhan tha tak a awm ngei ang. Kan police te zarah kan la hre zel turah ngai ila. Ramdinpui nu leh pa a naute ho tan tawrh a hreawm hle dawn a, an lu sun khawharna te Pathianin hnem sela, tualthattute pahnihte pawh a na thei ang bera hrimna pek ngei ni rawh se. Mipui thinrimin an chil hlum lo kha an van nei hlein ka hria. Kan police te hi an lo te ber tawp lo ve. Mister Mizo. Pu Editor chibai le, mipui au aw hi ka lo ngaithla ve thin a, a thain a hlu ka ti khawp mai a, tluang taka kal zel turin duhsakna ka hlan a che. Thu tlem ka han thawh ve anga khawngaih taka min lo chhiar chhuah sak turin ka ngen a che. Tunlaia sawi hlawh em em, remna leh muanna chungchangah mipui min huam, min huam lo tia ngaihdan inang lo chungchanga ka ngaihdan ka han sawi ve teh ang. Mnf ten Independent an puan dawn khan Pu Laldenga'n Pu Chaw Chhunga hnenah, Hei Independent kan puang dawn a, kan kawng lo dal suh ang cheu a ti a, Pu Chaw Chhunga chuan, Ti lul suh, kan ram tan a tha lovang a ti a, Pu Laldenga chuan, Ka kaltlangpui loh chuan ka naute kut tuarin ka thi ang a ti a, Pu Chaw Chhunga chuan, Kan ram tana a thatna tur a nih dawn phawt chuan nang leh kei hi thi ila enge a pawina? Mahse in ti lui a nih pawhin engemaw chen chu in kawng kan dah lo vang. Amaherawh chu in thil tih avanga nu nau an re theih lutuk dawn chuan nangmahni do turin hma ka la rawn hruai ang a ti hial a ni. March ni khat sangha zakua 66 a lo her chhuah chuan ram pum buaina a lo thleng ta a. Mnf ni lo te pawh buaina ah chuan hnuh luh vek kan lo ni ta. Kawng kan dal lovang titute kha a tuar nasa leh nunna chan tamah kan tang leh ta si a ni. Hetianga kan tuar lai hian India sorkar lam hruaitu a hming ka sawi thei ta lo. Chu chuan Pu Chaw Chhunga hnenah volunteer tam tak i nei a ni lawm ni? Ralthuam kan pe ang che u, bei ve mai ro a ti a, Pu Chaw Chhunga chuan, Chu chu kan ram tana tha tur nia i hriat i thurawn min pek a ni maw? Lo ngaihtuah nawn leh rawh a ti a ni. Hetih lai hian thenkhat chuan bei ve mai an duh tawh a, a awm reng mai. Nunna chan an tam em vang a ni. Hun a lo kal zel a, Sangha zakua 71 khan CEM a ni a, EM-ah Pu Zalawma a awm a, Hetih lai atang hian remna leh muanna a awm theih nan ramhnuai mite a rukin a be ta a ni. Hetih hun laia Pu Chaw chhunga'n ramhnuai mi a biak te kha dam in la awm chuan han inpuang teh u. A ni leh thla ka sawi thei ta lo. Pu Chaw chhunga te chuan Maria Pu Chaw Sap rawnga te nen an inthenawm lai khan zan khat chu Pu Chaw Sap rawnga chu lo va lengin Pu Chaw chhunga nen an titi dun a. Hei tlang mite tan state hi an pe dawn hnai niin a lang a, keini hian kan lo lak ve mai chuan ramhnuai mite kut ruaka lo haw an hreh dawn si a, state hi chu an salu rawn hawnah dah ila a tha ang. Sai ram chhuakin sai kap lovin saza chauh kap se, sai a ni lo em mai ti lovin kan lo lawm ang a, a lu pawh a kap tuin a tar tur a ni tiin an sawi dun a, hei hi Union Territory-ah kan awm bik chhan kha a ni maithei a ni. Sangha zukua 72 ah UT kan nih khan Pu Chaw Chhunga chu Chief Minister a rawn ni ta a ni. Pu Laldenga hnena nunau kan re theih lutuk ai chuan nangmahni do turin hma ka rawn hruai ang titu khan do lovin remna kawng a zawng ta zel a, Bangladesh lawngkawrah Ex-Minister Pu Chawngkunga nen remna zawngin an kal a, Pu Chawngkunga chuan Ramhnuai mite zingah Pu Chaw Chhunga'n duh tawka thu a han sawi mai chu dam taka kan lo thlen leh hi ka ring lo rum rum mai ni a ti hial a ni. Kan Chief Minister Pu Duan Sangha Zakua 76 ah remna vawi hnih an ziah thu a sawi kha. Khatih lai khan Pu Chaw Chhunga te in Saron Veng Peace Camp ah ramhnuai mi thenkhat chu lungmuang takin an awm hman a ni. Remna kan neih theih nan kohhran hrang hrang leh mi tam takin hna an thawk a, tuna kan Chief Minister lo ni ta ngei pawh hi London thlengin remna kan neih theih nan a kal tih kan hriat kha. IPS bansana Mizorama a lo chhoh tirh khan Dawrpui Middle School-ah thu a sawi hmasa ber a, chutah chuan a ban chhan a sawi a, pakhatna ah chuan Mizote remlohna sal atanga chhuah Pahnihna ah chuan retheihna sal atanga chhuah tih thu a sawi a ni. Remlohna sal atangin remna kan nei thei ta a, tunah retheihna sal ata min hruai chhuak turin hma nasa takin a la mek a, a ti thuanawp zawng ni lova hma kan lakpui hi a tha hlein ka ring a ni. Ram buai laia kan hrehawm zia hre pha lo ten pawr deuh deuha thu kan sawi leh kan tih thin hi bansan ila. Chief Minister thukam khat vang maia a zin haw, pawn dum leh flag dum, mithi in leh mithi phur motor chhinchhiah nana kan tar thin ang hmanga kan lo hmuak kha chu a zahthlak ka ti. Thi rawh intihna tluk a ni. Remna a awm theih nana a thil tih leh A chunga thil thleng a sawi kan lo hre fo tawh a, chuvang chuan remna hi a ngai nep lovang tih hi i ring ang u. Remna thuthlung kha chu ka hriat phak a ni lova, a lo ropui viau lo te pawh ni mahna, ILP chungchang pawh fimkhur taka hman a tul zia a sawi mai niin a lang. Chemhriam pawh kan hman fimkhur loh chuan mahni pawh a insah vak theih tihna ang chauh a niin ka hria. Remna hi a hlu a, Sorkar pawhin June ni 30 hi chawlh a puang a, rilru hrang pu a, a hrang te tia hmang lovin hlim takin i hmang ho tawh ngu hmiang. Mipui au a vul zel rawh se. Solomon-a pu. Chibai ule. ZK Biker Pu Lian Hmingthanga video clip tawi te, mnf party thenkhat, chawdang ral lo fahtute an nih vanga a dik a dawk pawh ngaihtuah lova Lo pawng tan em em tu te a kahna ka ngaihthlak atangin ngaihtuahna ti thui ang reng viau mai a, chu chu ka han tarlang teh ang. Hnam sipai te an lo chhuah dawn a, hotu ten tunlai tawng taka an offer thlap, in leh lo tha din sak te, an thawhawm tawk hna pek, thlawhna hmanga ram hrang hrang tlawhpui leh dang dang te, duhawm tak tak an lo tiampui te chu an hotu ten hei sorkarna term thum an chan hnuah pawh Kumin an lo chhuah atanga kum 40 vel thleng pawhin an sipaite in leh lo tur pawh an la ngaihtuah sak puitlin thei lo a ni a. Martar chhungte lek phei chu engtiang takin nge an ngaihthah ang aw tih min ngaihtuah tir a ni. Martar te phei chu inthlan dawn hnaihah chauh an hrechhuak em ni tih tur a ni a, chu pawh an dinhmun tihthatna tur chauh hetiang em em a inbumna leh inphatsanna dang hi a awm chuang dawn em ni ka ti rilru vawng vawng mai a ni. An hotuten an sipai ral hmatawnga che thinte hnenah nangnin in leh lo in neih hma chu kan nei bik lovang titute chuan tunah eng dinhmun sangah nge an din tak? An sipaite zawk chu an sorkar term thum chhung pawhin in hmun an la tihsak thei lova. Zpm sorkarin mahni lawkah Maumual rama mi chu a tihfel sak ta hial a nih kha. Martar te hriat rengna lung ni se Congress sorkarin Sesawng a siam tawh bawk. Chumi hnuah mnf chuan chawlhhmunah a siam ta a nih kha. Term thum thuneihna an chan hnua ram hnuaia thosi leh vangvat kara nun khawchhuahna tur ei leh in tur pawh nei lova thih leh dam kara leng an sipaite ngaihthah an nih laiin ram hnuaia kal ve miah lo ten in ropui tak tak leh dinhmun tha changin mnf sorkar zar an zo ruih ruih si a ni. Hemi chungchangah hian tute nge dem tur ni ang? Ram hnuai atanga lo haw an hotute nge ram hnuaia kal ve lo hotute an ni mai ni lovin ram hmangaihna tak tak pawh nei lem lo mnf sorkar thau sawh tuma hotute tlawn thiam zawk te hian hnam sipaite leh martar chhungte hamthatna tur chu an lo chankhalh zawk em ni ang? Kei chuan an himna tura mahni lu zuara a thim a var pawh thlu lova beitute, an sipaite thlauhthlatu, an hotute hi engti kawng mahin ka thiam thei ngang lo a ni. Tun thlenga mnf hming hliauna tawngkam hrang hrang rawn ri fo te pawh hi mnf hotute hian an zawmna leh mipuiina kan lainatna, kan ngaihsanna zawng zawng hi an hralh ni hialin ka hre thin a ni. Mipui thinlunga hmun an chansan tawh lohna zawng zawng te pawh hi an hotute hian an tih loh tur an tiin an tih tur an tih loh vang niin ka hria. Ellen Ralte. Pu Editor chibai le. Kan Pathian lehkhabu thianghlim in a sawi angin thil tha lo titute avangin intilungngai duh suh la, fel lo taka tite chu aw thek suh. Hlo bet angin ah thlukin an awm anga Hnim hring angin an la vuai dawn si a, tiin min hrilh a. Tunlai kan ram boruak luahtu zingah Chief Minister-in Law student-te inkhawm a hmanpui tuma a thusawi kha a ni awm e. Ngun taka han ngaihtuah pawhin a thusawi kha a dik a ni tia hriatpuitu khang hun laia mi chal lang deuh deuh fam tawhte thuziak leh tuna dama la awmte thu leh hla han hriat pawh hian Pu Dua thusawi kha thudik tak Pehhel awm miah lova a au chhuahpui a ni an ti theuh mai ni. Tin, khang hun laia kan ram hun tawng dik tak tuartu mi tam tak pawhin an thlawp hle a ni. Keini ang rual, ram buai laia naupang mai la ni te leh kan tu leh fate, he ram rawn luah zui zel tur te hian thu dik tak kan hriat ve hi kan chanvo a ni. Zpm Ministry hian ram siamthat hna hi an thawh tak tak dawn chuan mipuite hnena thu dik tak min hriattir hi an tih mak maw leh a bat a an bat tlat a ni a. Kan ramin politics lam tluang thar a zawh tak tak intanna tura bul intanna lo ni mawlh zel rawh se. Hei hi Zoram mipuite hian hriat ngei ngei tur chu a ni. Kan ram hian Pu Lalduma Chief Minister Zpm Ministry-in sorkarna an rawn chan ni atang khan ram siamthatna politics tak tak bung thar kan kai ta a ni. Aw le, keini ang rual pian ve hma a mnf ho ten zalen nan lo sual tan dan kha kan hmu pha in a ke pakawiin hre phak ve lo mah ila kan hriat ve danah chuan an hlawhtling lo mai pawh ni lovin ram ka ang phuauah chuan chhuak leh mai mai thei tawh lo turin Integral part of India ah Zoram hi min luhpui ta thawi a, rual u zawk te, khang hun lai hre phak min la dampui te leh an thuziak atanga lan danin Pu Laldenga mnf founder khan a tir te khan zalenna sual kha a tum hran pah hauh lo va. Assam sorkar hnuaia District Council kan nih laia tram a lo tlak hun lai khan kan ram min enkawl dan duh khawp lohna a lo awm a, chumi avang chuan tram do pawl Famine Front in a lo ni ta a, chu chuan hun lo kal zelah Political Party mnf Party chu a lo hring chhuak ta a ni. Tin, sawi dan dang lehah chuan Pu Chaw Sap Rawnga leh Pu Laldenga inkarah sum leh pai avanga innghirnghona lo awmin chumi avang chuan he pawl hi a lo ding ta nia sawi awm bawk. Mnf lo din tan dan hi hetiang teh nuai hi a ni avang hi ni ngei ang. An hniak hi a pherh tak viau chhan pawh hi ni. Kan rual u te vanglai liam tawh te zingah khan tih tak zeta zalenna sual an awm a, chung ho chu a tak taka India sipai kaptute kha an ni. Nimahsela, a thi beh chin mi dang, an naute tawngkam thiam taka fuih pawrh a, mahni hnampuite ngei ngei nunna laksak a, thisen chhuah tura hmatheh a hmangtute avang khan mnf party hian buarchuar takin an hun tawp an hmang mek niin a lang. Chuvangin tuna mnf party hruaitute hi inenfiah in ngai a ni. In tana tha ber chu Zoram mipuite an duh reng vang pawh ni lova ram buaia in hruai luhte hnenah hian ngaihdam dil ula, in hma khua a eng deuh mahna le. India sorkar nen inremna in neih theih nana thawh hlawk em em tu nangmahni avanga Zoram mipuiten Buaina hreawmna kan tawrhna nasa tak avanga sorkar laipuia top official hna bansan a, Pu Denga leh Central sorkar inbe thei tawh lo pawh inbiak tir leh tu Pu Lalduma IPS, Chief Minister Mizoram hi thih huat taka hua a inbei vak vak mai hi intih loh tawp tur asin. Chutiang bawkin Congress Party pawh hian hei hi lo hre rawh u. Pu Dua, Zoram politics khelmuala a lo luh ve tan tir atanga hnawh chhuah tuma red card in lo hmuh ngar ngar mai hi sim rawh u. Sorkarna lo chang tawh Congress leh mnf hian hei hi lo hria ula, in chapova mipuite min chungtlak a, In hun laia therhlo leh sum sem tawk tara hmanga ram mipuite min awp beh hun kha a liam mek a, a liam zel tawh dawn tih hi hre reng teh u khai. In insiam that loh chuan Zoram politics thlanmualah hian phum bo in ni ngei ngei ang. A chhan chu dik tak leh fel taka rorel mek zpm ministry vang hian mawle. A tawp berah chuan India leh mnf in remna an sign a, Mizoram State aiawhin Pu Lalkhama IAS, Ex-Chief Secretary in hriatpuitu niin hming a sign leh a, hriatpuitu dang leh chu Zoram mipuite, Kohhran leh ngo te an ni. Tu ta bik mah a ni lova, heng hriatpuitute tel lo hian remna a awm thei lova, mnf ta bik a nihna pakhat mah a awm lo bawk. Tin, thu dik tak sawitu midangte leh kan Chief Minister hian Mnf party hnenah ngaihdam an dilna tur a awm lo, LSL Aizawl South. Awle, a ngaihnawm thin hle mai. Zani tlai tan chuan khati zawng kha ni leh phawt sela thuthawhtu te zawng zawng chunga lawmthu kan sawi a. Tin, thuthawh zingah khan mi rilru tihnat te kan lo nei thei a, chutiang a lawm chuan an mi ngaihdamna Zoram mipui au YouTube channel hmingin kan dil a ni. Awle, thu rawn thawh zel turin kan han insawm thar leh bawk a ni e. Mawhphurtu pawh hriat chhuah a ni tawh a, tlangval an kawm thlang a mi a cousin Denga a ni a. Hei mualṭhuam ṭha lai pawh an thil a rim khawp mai a anmahni hi tunah hian police station an awm a engtiang in nge hma kan lak dawn khawtlang in tih hi thil sawi ho na kan nei hei uaima hruaitu leh khawtlang hruaitu ten Thalai te an la khap dai hram hram a ni e. Awle e hei an thil a rim tlang khawp mai. Hetiang a Mualthuam khua Zoram hriat a mualpho taka min chhuah tu hi hrem nana thei ang ber a tawrh hi kan phut tlat a ni.